Keimah chuan maw buaithlak deuh chu ka nghei khan engna chhawkna mah hi a tel lo hrim hrim a. I hel nuai tawp mai ni maw? Ka nghei a ni tawp mai ni. Ka nghei dawn chuan nghei dawn ni tawp. A nih leh maw chu lai tihah chuan i chu chu i vawi khat tumna nge a hma i ni lo tum tawh? A hma ka vawi engemaw zat ka tum tawh a maw? Mahse chung lai chuan hei i determination tak tak kha a awm lo chung lai chuan maw ngaihthat na vang te nu leh pa te min hau kan ning lutuk vang te hrang hrang kha a ni ta mahse tun tuma ka nghei tur kha chu ka ke kha tiang kha a ni ta bawk nen ka nghei duh a ni tawp mai a ni nun kha ka hne lutuk tawh a i nun hne vang Pathian hnathawh pawh ni chuang lovin ni chuang pawn ka hre lo ka nun kha ka hne em mai a ni kha la nichina kan sawi tho kha kha la khan ka nun kha min thlir tir a maw. Ka nun tur a ni lo lutuk a, ka nu ka nu awm dan kha chuvang chuan ka nghei tawp a, hrehawm chu hrehawm, ka khua sik a, ka hnap a tui a, ka mittui a tla a, ka ruh zawng zawng a za a, ka khua tha lo char char a, zanah thlani min bawm a, engkim thla khat deuh thaw tikhan ka suffer ve tho, mahse ka nghei duh a ni maw, ka nghei tur a ni, ka nghei tlang, chutiang chu an peih loh thin avang hian an nghei thei lo mai mai a. Enge ni na chhawkna te an tia an na chhawkna lak ah kha an an rui leh tho an mahni tiang kha a tul lo an duh tak tak chuan nghei mai tur khang kha ka hrethiam lo thin a maw ka nghei theih lo lam dik tak chuan ih enge ni mental illness hi lo nei lutuk a chuti khati an tih hian an pangchang lutuk a kha ka hrethiam thei lo thin a kei chuan nghei duh chuan nghei duh mai tur nia nghei mai tur nia. Lai te kha marawh chu an suffer a, an tawrhna te, an chhungtena an chunga rinna an nghah har tur zia te, tin anmahni inah chhungten rinna mi rawn nghat nghal se tia an pangchanna rilru zawng zawng te chu ka hrethiam vek a, chu ka tawngpui thiam vek. Mahse khalai tak an tuar zuau lutuk kha ka hrethiam thei lo thin a maw. A ni leh Ngawlvei te tana simna kawng tha ber tur leh awlsam ber tur tih i tih kha a tawp nan min sawisak leh la. Hei chu E, Pathian thu hi chu pakhatna dah ta ila hi chu sawi lo leng a ni ta. Mahse Pathian thu hian automatic in keimahni hian a rawn ti ngawt dawn lo a. Chuvang chuan hetah hian thil pakhat a awm a ngai a ni. Ka seh tawh laklawh tih rilru hi kan pu thei lo Mizo hian maw? Ka seh tawh laklawh tih tur a nia.